Bung 70na pan lovah tho a fu lo. Thik thu avanga mikhual haw rawh tih thu a awm si loh avangin Kapthuama chuan a nupuiin chal ngenga a hmuh tlem a, a rilru a hruai pen theih deuh beiseiin sakawr khala Aizawl kalpui a tum a. A nupui chuan a hreh hle na a, pasal ten ti ta tlat si chu hreh chung chungin a zui ve ta a. Kapthuama chu thlen in sahmim banna pangngai sawn duh lo mi tak a nih avangin a thlenna pang chuan Hmarkai nu venga pi Thanghluani in bawk chu an nupa in an pan leh a. An thlen ve le, ka nu Thang, hei kan nu ka rawn hruai ve asin, han en teh. I tha tih zawng a ni em? a ti chul a. Hmeithai nu chuan, Hetiang nula hmeltha engtin nge i bum thluk theih zawk? I lo kal hmasaka i rawn lenpui nen pawh khan an va inang lek lek ve, a tih khum a. Chu ve leh hming dai lovi chu a ling leh ta hlat mai a. Ka tih reng che kha. Heng thleng thleng hian maw min lo thlim a, i nuthlawi ngaihzawng chu i lo zuk hur kualpui. I zak chai lawm ni? Ani ka thik i ngaithiam lo anih chuan kei pawh tu lakah mah min thik thei tawh bik lovang. Dawt thangva mai mai thi ka thinrim rual ka nih tawh loh hi. Mi sawisep tawh hi zawng pan lovah tho a fu lo tih ang khan a lo dik leh nge nge thin. Nupui nei reng chunga heti taka phi chung mai. Inthlenah i hurmu ka chhut keh sak loh takah che a ti phiar phiar mai a. Hmeithai nu chuan, Khaih khaih khaih, zah ngai deuh la, min an hre ve ang e. Engtin an awm hleinem? A rawn lenpui thu ka sawi mai chauh alawm. I hmel ka la hmu ve lo va. I lo kal ve ka lawm teh reng nen. Mipa te chu an ni reng asin. Ani thuama chauh a ni aw zawng lo. Ani te chu sawi thu cheng lo. Mihlim thlarau chang inti khawfang ho hlei hlei hi asin nikhua lo hlawm chu. Tawng hriat loh zai te nen inbual at tumin an inlem vel a. An thlarau chan dan hi bawlhhlawh zet asin. Anni phei chu an rawn intawng remchang a, a lo leng ve a ni chauh zawk. Chuti taka ngaimawh chi a ni nem, a ti a. An tlaivar dun lam chu a ti ri duh miah lo va. Thiam takin hming dai lovi thinrim chu a beng dai hram hram a. Kapthuama pawh chuan, Ni e, khami tuma kan inhmuh thu pawh kha a hre vek tawh. Nangin i han sawi ri leh a, a thinrim a thar thaw leh mai mai alawm. I sawi ang khan kan thlarau changsang inti ho hlei hlei hi asin hriam hria chu ni. Chu avanga sawn thianghlim chen apiang ta nawlh nawlh pawh a ni reng a. Hmingi hi zawng insum hman lo lek hian a thinrim hlek tawh hi chuan a pau leh chiam thin a lo ti ve a. Hmeithai nu lah chuan an inkar boruak hre miah lo chuan a nih hlawm khawm hi maw? Aizawlah pawh hian an rap thlak lutuk. An thil chan avanga nupa inpawm rem hlei thei lova inthen an awm zur zut mai. Thlarauah ka nausen e, an ti a. Rum liana hla fiam pawh min ti hre rum rum e. Ngana bawk khawhlim chu an nausen nasa hlawm khawp a. An tia lawm. Pachang puipui hi mi nu lakah an nausen a. Tawng pawh tawng fiah thei lovin nausen enkawl takin an inenkawl a. Chu chu alawm rum lianan. Ngana bawk khua hi hlim sang bawm. Tarkiring te sen lai nauah chantir e. Pa in a ba ba a lo ti e an tih chu, a ti a. Kapthuama chuan mei nei tak hian, Mihlim khawfang zun ngai hian kan la uai dawn chauh hlawm hi maw? Anmahni lah chuan tawngkam an thiam thla ang zuah mai si a. Vanzai thluk no tak takin a ti tuai tha tha an awi tlawr hluah mai a. A hmel tha apiang lakah lah tulna an ngah dur dup mai bawk si nen. Tih pahin an thlen innu pek ve tur chawhmeh rep i lo leh an riah buhfai tawk tur aia tam ngial chu a phawrh mawlh mawlh a. Chutia a nupui khei hlaka a tawng avang chuan tawngthlawn va duh lovin a nupui chuan, Chuti anga khawsa te chuan thlarau dik an chang lo tawp a nih chu. Nuthlawi mawm mai zun ngai a pan ruak ruak pachang zawngin eng rau mah va chang suh. Inphalraina lehkha inthawn ru um um chunga mahni khingpui te laka thik thu la ti chhe viau lawisi si chuan an khingphel te chu engti kawng maiin an kawl tha lo tawp reng ang a tih hmuk hmuk lai chuan Kapthuama chuan, Hmeichhe pa nah tho pah a fu nghet a ni mai awm ang tak e, tiraw ka nu thang, a ti a. Ani chuan, Ngawi tawh rawh u, sawi loh tur turin sawi dawn. Kan ina in rawn innghat duh hi ka lawm tehlul nen, titi dang i sawi tawh zawk ang u, a ti a, an ngawi ta a. Bung 80na, hmangaihna khur bing zawng tura kal chun Liani. An Aizawl kal haw in an thlen chuan an khaw thenawmah chal ngengah a awm tih a hriatin Chawlhni lo thleng hmasa ber hmang tura Hmingliani zin tum a insiam lai chuan an khaw kohhran upa Thankimi nu Leizawn pasal chu lo lutin, Hmingi, kal chu i tum ta maw? tiin a rawn zawt a. A chhan hmain Kapthuama te pafa chuan, Kan phal lo chungin a tum lui tlat a nih kha. Eng kan ti ang, nuchangin a tum luih tlat si chuan Hruizena inthlun beh thu em la awm suh. A rilru lak pen tumin Aizawlah te an zuk inhruai nupa na a. Mi ti tawh laileng, keini pa fa hi chuan tih ngaihna dang vak kan hre tawh lo, tiin beidawng takin an lo chhawn a. An upa chuan, Kal lo zawk la chuan ka duh mang e aw. Kan kohhrana pawimawhna i neih bakah heti ang thil hi chu a mawi lo chang ni lovin a dik lo hrim hrim a. Engin va ti ang ka ti hauh lo. Mahse sual a thlen hma a kirsan hi a him zawk asin hmingi. Ti a kal lo tura kohhran upa meuhin beng kir a tum pawhin mittui tla pur chungin a liam lui ta a. Kohhran beng hial thleng khawp a chal ngeng a laka hming dai lovi khawsak dan chuan khua a khat tawh a. A hma fe atang tawhin mi sawi sep sep an lo kai tawh na a. Kohhran beng a thlen leh kap thuama te pafa lo hriat ve chu tlai tak a ni. Mahse kap thuama rilru tak zawkah chuan a nupui pawm lai ngeiin chu kawng a zawhsan ta chu a mumang leh Rozami mumang rawn ti diktu tura a ngai hmiah a. A chunga lo thleng tura khuarel a nih phawt chuan dodal a sawt dawn chuang lova a rin avangin chuti takin lung lova a nei duh lem lo. A mumanga luipui kama a din laiin lui hnar lam atanga mi pakhat lo chhuk. A nupuiin a pan chhohsan avanga Rozami awmna lam vau kam hleuh kai thei ta a nih rawn ti diktu tur zelah Chalngenga chu a ruat a. Chu avang chuan eng ang pawhin khapin hnial thin mah se, an khap dai zo chuang dawn lo ang tih a ring tlat a. Chu avang chuan chuti takin a khapna duh lo reng a ni. An in lam chingtu ber an monu chuti a lo nih takah chuan Kapthuama ai daihna pa chuan a ngaithiam lovin a thin ur zawk a. Mahse mi phunchiar lo leh kam tam lo tak a nih avangin engmah a sawi lem lo va. A neihchhun Lalhlun chhungila chuan inhrang a lo chansan tawh avangin Hmingdai Lovi khawsazia chuan an inchhung a nghawngin an khua a har hle a. Chawlhni tuka an chaw ei lai pawhin i nula duhthlan ber kan nei thei dawn emaw kan tih laiin khati kha a ni tawh a. A ni a nih loh vekah duhthlan bera i neih kawl va len chham a mi chaw chhuakin famo kan hmuh ve chhun lahin heti ang nungchang hi min put san leh zel si chuan a buaithlak bakah a zahthlak zo zai lo hle zawng a nih hi. Lo haw leh in eng kan ti lo ve pawh ti se, hmeichhia a pumpa tlangval pana zah pawh dawn zo lova um ta ruak ruak chu i tan pawh lungsi taka pawm zui leh chi em ni dawn ngai ang le? An hetih tawh hi chuan kei zawng hima a rawn haw leh ka ring ther te tawh lo, Kapthuama pa chuan a ti chuar chuar a. Kapthuama chuan a pa rilru nat zia a hriatin a khawngaih hle a, hnem vak ngaihna a hre si lo. Hmingdai Lovi chu thawhṭan ni a lo haw leh mai tur a kal a ni na a, an hlauhthawn rilruk ang ngeiin a tukah pawh chuan a lo haw ta lo va. A ṭhiante lo haw chu thu rawn chahin, U Ngenga zinna lamah kan zui leh rih lawk ang a, tun kar tawp khi chuan lo haw theih hram ka tum ang a rawn ti ta deh dawh a. A chutih tak deuh deuh si ah chuan a pa rilru nat zia a hmuhin Kapṭhuama chuan, Ka pa, i tuar hram hram rih phawt teh ang. A lo haw leh tik tikah mi ṭhen huam a lo haw a nih loh pawhin an khaw lamah eng emaw chen awm turin tir haw phawt mai ila. A nungchang kan en zui reng anga, kan mit a tlun tak ngang lo leh kan ma zui anga ni mai a ti ve ta hial a. A pa zawk phei chuan, Ma nghal law law ila ka duh mai. Heti hrim hrim, thil awm thei ngai a ka ngaih loh. Zahthlak ka ti lutuk. Khaw eng pawh kan hmu ngam dawn pa fa hleinem. Hmeichhe pakhat na na na. I nupui tur chauh zawng kan hmai em bik lovang. Kawng dangah a fela min zangkhai teh reng nen. Hmeichhiat mipatna thilah kher kher hian zawng ka thin a dam tawh lovang. Eng emaw hlekah kan ngaih a tha lo zel kum khua tawh anga. Chuvangin tlasemin ma fel mai law law ila, thin thaw a veng zawk ang a ti hial a. Kapthuama zawk erawh chuan, Ni rih lo ve ka pa. Kan thu a ram lutuk chuan a thiam zawk hi miin min demin thiam loh kan chang palh ange. Ka sawi tawh ang khan an khaw lamah he mihring a hmuh phak lohna hmunah hian haw tir phawt ila, chumi hnu leh zel pawha an la inthlah chuang lo a nih chuan kan then fel dawn nia a tih avangin a lo haw huna an khaw lama nam liam nghal turin an pafa chuan thu an sir tlukpui ta a. A rawn chah angin chumi kar zir tawp ni chuan hming dai lovi chu a lo haw ta khiah a. Inchhung a rawn dai luh chiah chuan Kapthuama chuan, Hmangaihna khur bing zawng tura kal chu Liani chu i lo haw ta tawk maw? Nula dang thikin ka chhungte zawng zawng khawhaina hre lo khawpin min ti zak a. Ka laka rinawm ber ang zia zangin thik thu i ti chhia a. Hreh kawngah chen kan thir deng fanu deng hming thang i. Nula a zawnga nula rinawm leh hmel tha. Tap zawih zawih khawpin i thik thu chhia in i lim er bawk a. Chumi hnuah hmelhriat awm lohna khual khaw lamah Rozami i liak leh hrek bawk a. Aizawlah lah Nuthangi inah tap pur chungin i thik thu chhia ti mualpho tawh bawk. Ka lakah fak awmin awm la. Chung zawng zawng pawh chu ka hrethiam ang. Mahse ka nupui pawm lai ngei ngeiin maw tlangval dang uma khual khaw lama a zan a zan tam min hur kual san chu ka ngaithiam mawlh lo, a lo tih khum phiar phiar a. A nupui chuan cho zet mai hian, I duh leh min mal a, a ti a. Kapthuama chuan, Chuti khawp a mak pawh cho a, tlangval dang i duh zawk a nih hrim hrim chuan sum chhuah la ti nia. Pathian thu leh pasal te kal pel khawp eng rau nge maw i chan le? Tlawm leh zah pawh dawn zo lova chu chen chen tlangval uma i vak bo ngam hi chu i huaisen ngawt mai. Chuvangin, thawh tan khian inkhaw lamah min hawsan rih phawt la, i duh a nih leh sum i rawn chhuah ang a. I nungchangin a zir chhoh tak leh kan la rawn hruai leh dawn che nia. I nu leh pa hnenah pawh i duh tawkin min lo han rel rawh. Kan thiam leh thiam loh chu hunin a la rawn hril mai ang a ti ram hmak mai a. Kapthuama te ina ni hnih chauh a awm chhung pawh chuan hming dai lovi chu a pasal bulah mu duh lovin, Thlarau serh tan ka ni a, mipa bulah ka mu thiang lo tiin khum aiah amahin a inzial hrang a. An nupa inkar chu tu khawhai lova tlang hriat a nih tawh avangin mitinin an thiam lo tih a inhriatin hming dai lovi awm chu a nuam tak tak tawh lo. Thawhtanniah pawh chuan hreh thu sawi hauh lovin a insiam a. An khawthlenga hruai turin Kapthuamani fapa Sanghleia nen chuan an chhuak dun ta hna hna a. Hmingdailovi te khua an thlen chuan Sanghleia chuan Hmingdailovi nu leh pa hnenah an la mak loh thu leh Pathian thlarau chhuan lama tlangval danga buaipuina rilru nu nghah fim nan chauh a an hawn tir a nih thu chu chiang takin a hrilh vek a. Sanghleia erawh chu Hmingdailovi an neih tuma a thlenna pangngai satin khuaia inah a innghat a. Bungsawm pakuana lawmna kawl eng tur chu tapin ka thlir nitin Rozami hming dailovi haw ta chu kap thuama chuan hnar a hlit phawi ang huai niin a hria a. A kawlpui ber a khen thlak tak avang leh a rilru chhungril taka a nupui nen an inhruai leh a rin theih hauh loh avangin a chanchin chu Rozamin lo hre hmasa ber se a tih avangin a nupui kalni la la chuan Rozami lehkha tur a ziak a. Hmangaihzam. Kha chen kha nun kawng bum boh tak leh chhengchhe takah kan kal dun a, inhmu sia inhnaih thei si lovin kan inkarah luipui lianin min dang a, inkalpawhna tur hmangaihna hmanrua nei ve ve chung si a dawhrem hlei thei si lovin mittui karah khaw en phe ruai chungin kan inthlir ringawt thin a nih kha. Mahse tui lian pawh inkam hun a nei thin angin tunah chuan tui furin mual a liam tan ta. Chu tui lian chu a la kam chiang chiah lo nain pai chawn chawn chungin i awmna vau kam lam ka rawn hleuh tan ta. Mahse hahthlak ka va ti em. I awmna vau kam hleuh thleng turin tunah chuan lui laiah ka awm a. Mahse kan inkar chu tlakhlumna khawp a thuk leh tlakhlum hmanna khawp hunin min la dang rih a. Thaw dep dep chungin min lo nghak hram hram la. Min kai chhuak turin i kut khing hnih khan min lo ban reng phawt mai teh. Thiam ka chan zawk theih nan maksak taka remruattu remruatna avangin kan nu chu an khaw lamah ka tir ta rih phawt a, ka tirh chhan erawh chu i mumanga min hmuh angin luipui kama kan lo din dun laia lui hnar lam atanga mi pakhat lo chhuak min pansan ta anga i hmuh ang khan khawchhak atanga lo kal mi pakhat vang a ni. Mahse ka la ma lo a, sum a la chhuah rih bawk hek lo, an khaw lamah ka dah chho a ni ringawt rih. Chu avang chuan chu luipuiah chuan zuang thlain i lam panin ka rawn hleuh ta mek a nih hi. Mahse nang chu la rawn zuang thla ngawt rih suh aw. Rawn zuang thla tura ka rawn hui ve leh che, i beng hupa mai mit chhingin rawn zuang thla la. I manga i hmuh angin tui lian len kawi rual lovin ka hnen i rawn thlawk kai ang. Tunah a ran a ran a lo a la ni rih deuh e ti mah ila. Zing khawfing a chat tanin khawchhak kawl kil a keu tan ta tih erawh chu lo hrethiam ang che. Mittui tla zawih zawih chunga hmangaihna puan ka sin thuah kha. Tunah chuan min delhtu ka vai kiang dawn ta e. Chutih hunah chuan lungngaihna mittui ni lovin lawm avanga bianga mittui luang zawih zawih chungin dam chhung atan tiin kan inpan tawh dawn si a. I tuarchhelna chuan min hlawh chhuak dawn tih ka hria. Kei pawh i tan maw i ral rual ka nih loh avangin tlukar reng chung pawhin zik thar ka chhuah hram hram a. Mahse tunah erawh chuan kawr haw phuih chhuk thli in min chhem dingin lui hnar thli chhia in parfung min chawi thar tir dawn ta e. Buaina thlipuiin min chhem thian vak ve leh min deng rawk khawp a rawn pawt hnai tur che in tuna hun min dal tu hi a kian fihlim ve leh hmana ka hmangaihna palai pahnihte hmel kha i lo hmu ang. Chu chu lo hmachhawn turin ka lam hawiin lo ding reng phawt mai ang che. Dam takin mang tha aw, Zam. I hmangaih kap thuam a. An inkar a hming dai lovi a din laia lehkha an inthawn a, hmangaih tih a bul tan a, a tawpah pawh ziak ngam lo thin khan. Tunah chuan an hun hmasa lam angin inthlahrung hauh lovin an ziak leh ngam tawh a. Chu a lehkha chu a tuka lungphun hmanga kal tur an vengte kutah Thanṭhuami hmingin a thawn ta a. Chu lehkha thimhmula Rozamin an hmu chu nghakhlel takin mei engah chhiar an tum a. Mahse a en tawk loh avanga a chhiar chiang thei lo chuan khum lamah a pheipui a. Lalṭin hlui bal tak, a keh nasat avanga a sil ngam tawh loh chu chhiin ngun thluk takin a han bih vang vang a. A thu awmzia chu man harsa khawp a thuthawi ni mahse, an pahniha inkar thu an lo inhrilh chian tawh a nih avangin sal lovin a hrethiam a. A lehkha hmuh chuan a tih lawm em avangin a tawp lam phei chu mittui tla phe riai chungin a bih ngawih ngawih a. A tawp a, i hmangaih kap thuam a an tih lai phei chu dik a ti khawp a. Chuti lai zawn tak chu a hmui a hup in, lawmna kawl eng tur chu tap in ka thlir nitin tak asin maw thuam a. Hmangaihna luipui ka mah hian mahni chauhin ka ding rei tawh em a, ka lo zuang thla tawh mai ange. Nang nen hi chuan kum khat pawh hi ni khat ang a rei lo a nih laiin i tel lo chuan ni khat pawh hi a rei teh asin. I lehkha ka lo hmu e, ka chhiar ning thei lo. Ka rawn chhang ve mawlh ang che, tia a lehkha hmuh chu a rilru a be mawlh mawlh chungin a thlep tha a. A lukham zawn awng phah hnuai khum chhuat dap depah a dah tha ta a. A tuk zan chuan a naute chu lungphun turin lengkhawm an sawm avangin an kal vek a. Chumi hlana kap thuama lehkha chhanna uluk taka ziak a tum avangin a lalṭin chu fimkhur takin a sil a. Chutih lai tak chuan Sabuta a lo lut ṭuang ṭuang a. Zami, i lengkhawm ve lo a ni maw? I hmel ka hmu lo em a, i dam ta lo mai a nih ka hlau a ka lo kal a, a ti a. Rozami chuan a len rei hlau rilru tak chung hian, Dam meuh lo, mut mai ka lo tum a, kan khawn var a bal em a kan sil lawk a ni. Buta, naktuk lungphunna ah i kal ve angem? a ti a. Sabuta chuan, Kal ang, nang kal ve tum zawk em? tiin a zawt let a. Rozami chuan, Dawn lawm ni, min rawn sawm ang che aw. Takana Buta, i tukrek min siam kha ka ti tiak a. Ruai ṭheh zawhah siam tur dang i la neih chu rawn keng la, inkawm pahin i siam leh ang chu tiraw? a ti a. Sabuta chu a phur khawp mai a, Ka rawn keng nghal ang a. Ruai ṭheh zawhah kan haw dun dawn nia. A nih leh Zami, muti tum chuan mu rawh. Naktukah reu reu i kal ve thei lo dah ange, a ti a. A chhuak leh ta chhoh chhoh a. Lungphun hmanga lo kal te thawn let hman ngei a duh avangin lengkhawm ṭin hma ngei a ziak zawh hman tumin Rozami chuan kap ṭhuama lehkha tur chu a ziak ta ngar ngar a. Hmangaih ngawih ngawih ṭhuama, ka va han lawm tehlul ngai em? Ka chhiar ning thei lo. He i lehkha ka ziak lai pawh hian ka dah that tawhna atangin ka la chhuak leh a, ka vei lama hum reng chungin he i lehkha hi ka ziak a ni. Mahse i thu rawn sawi chhan nan ka thu ziak ve hi ka chhuang lo hle mai. I rilru rul tawk hmangaihna rilru chu pu mah ila, i lehkha rul tawkin ka thai chhuak ve thiam si lo. Mahse ka phak tawk sang ber anga ka rawn thai ran ve erawh hi chu ka thinlung luang liam. A liam lo erawh chu nangmah ngeiin i la haihawnah tiin Ka chhungril nun hlim thla ka rawn far chhuah tir theih chhun chauh a ni tih i lo hrethiam dawn nia. Lui hnar atanga thlipui rawn chhuk tleh. Tu tan emaw a thlifim ni siin i kakpui lehlam a chhem bal thu ka lo hriatin pawi ti tak chungin i zar bal ta aiawh tura min duh phawt chuan lei khawrova tui tlak chham avanga thi lo chauh hi nangmah atanga hmangaihna tui tai put chhuak tuma la thal then lova min chawm phawt chuan Chawp leh chilin i kakpui bal chu ser nung awm hauh lovin keiman ka luah khat thei ang tih ka tiam e. Kan intawhna tur ramri i rawn pan hnai thei hram hram tih ka hriatin ka thla a muang em em a. Kei erawh chuan chu ramri chu hmanah khan ka thleng tawh a. Tun thlengin i rawn thlen ve hun nghakin ka ding reng tih i hriat kha. Min rawn fin hunah kan inkara ramri a awm tawh loh hunah chuan hmangaih chhungkhat kan ni tawh ang a. Chu hmangaihna hun thar chuan kan hun hmasa a kan lungngaihna leh thin kan intihna tawnna zawng zawng nen kan vur bo vek tawh dawn si. Hmangaihna hun tharah chuang kaiin inthenna hming lam ri leh tawh ngai lo turin kan leng dun dawn tih ka ngaihtuahin chu lawmna kawl eng tur chu tapin ka thlir nitin thin asin. Remchang i tih hun hun atan kei chu ka inpeih reng e. I la remchan hma erawh hi chuan ka zikpui a ngui loh nan tui min rawn leih thar reng ang che aw. Kan pahnih a hun tur rawn inher chhuak dawn a i hriat ve le. Ka lo inbuatsaih theih nan palai hmahruai rawn tir ang che. Awle, sawi tur a va tamin hrilh thiam a va han har em. Mang tha mai. Dam takin aw ka duh lai. Rozami. A tukah chuan Kapthuama te khua lungphun hmanga lo kal te kut a thawn turin Rozami chuan a thiannu Thanṭhuami hnenah a lehkha chu a pe a. Lungphun ni pawh Rozami chuan rilru kalh kim tak leh thlamuang rilru takin a hmang lui ve ngat a. Hmana Thanṭhuami pa ten Sechala Pathian an chawimawi lai te a hreawm a tih tehlul nen a ngam tlak loh zawk mihrang daih lungphun ni chu hlimchhan sawi chhuah ngam si loh hlimchhan tha te nei ru chungin a lengkhawm ni leng ve a. Ni dangah te chuan nu chan a chan avanga a kal hman loh chhuan lamin a kal ve ngai miah lo va, chumi ni erawh chuan Pathian faka zaikhawm ni siin Pathian fak duh ve reng ni chiah si lovin phur takin a zai ni leng ve a. An hlasak inngaihbel theih chi reng reng chu Pathian lama thluk lovin a lo kai her rilru zel a. Aw khawiah nge chhandamtu chuan lungngaih hrehawm a tuar? A hmel duhawm tak hmuh ka chak hmangaih thisen luanna tih lai te chu a rilru a kap thuam a mitthla reng chung hian Aw khawiah nge ka lungdi chuan chung tur nisa a tuar? A hmel duhawm tak hmuh ka chak a thlan dar tui luanna ti rilru reng chungin a lo sa ve tawn tawn a. Ni danga chuti taka lengkhawm hlim ngai si lo. Chumi tuma Rozami hlim hmel an hmuhin mite chuan Rozami pawh Pathian lamah a tui ve dawn a ang khawp mai. Mi fel pangngai hi zawngin vanduaina tawk ve mah se, lukhawng nei zawnga her dan an thiam a. Ani pawhin mak chhiat tawkin a fanu duat ngawih ngawih a sun a. Mahse chu a khawharna chu Pathian a lawmna ah a chan chhuak hlauh dawn a ni ange an ti hlawm a. Mite titi chu Thanṭhuamin Rozami a hrilh leh pawhin ani chuan, Ni e tiraw Ṭhuam ṭhian, vanduaina hi lawmna kawngkhar hawngtu ah chang hlauh tak se, tiin kap Ṭhuama nena an inkar lama herpui rilruin a chhang hlauh a. Lungphun ruai ṭheh zawh tlaiah chuan Sabuta chuan a tukrek siam tur vilik zauh zauh chungin Rozami chu a rawn sawm a, an inzui haw ta a. Kawng laka lo tawktute chuan, Buta, kha in va inhmeh rial rial ve. Intualah harpui khukin kan lawm khu luih luih tawh mai dawn lawm ni, an lo ti fiam luam a. Sabuta chuan nui seng sung hian, Tukrek te hi kan siam sak kan siam sak phawt mai ang a, a hun zawng la thleng ve mai ang, a ti sauh sauh a. Rozami chuan, Ni e, tukrek min la siam tam tawk lo em a tin lawm. Hnam hrual herh tur pawh ka la nei. Ka chhawm tur min han siam sak zo phawt mai se, ti chungin a nui har har a. An inpelh hnu chuan Rozami hi chuan Buta te ang lawm tawk na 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 hi chu a sawi thiam ang tak e. Hei a leng i tawm viau ringawt a. Inleng tha hmel tak tak a hmuh teh reng nen. Pasal neih zai lah hi a rel hek lo. Hmana a inleng sipai jamadar te pawh kha pathlawi mah ni se a iaiawm lo asin mawle pakhatin a tih laiin pakhat chuan Ngawi te a ni bawk a ni. A lo nei sual ve tawh a. A tan pasal neih leh pawh chak awm loh tak tur chu a ni. Mi sawi danin ama duhthlan ni ve si lo, a chhungte duhzawng ringawt lakah chuan ka la tum tawh miah lo niin an sawi a ni, an ti nak nak a. Sabute leh Rozami inzui haw ta chu an han thlir zui a. Khawlaia tu tlangval mah kaihkuah ngai lo Rozami chuan Sabute chu kaihkuahin an hlim dun tih hriat reng hian nui thle bawk bawk chungin an kal zel a. Bung sawmhnihna leng dang dar anga chhai an ti che. Hmingdailovi hruai a sang hlei a han kal ve chu Hmingdailovi an neih tuma a thlen in pangngai satin khuai a inah bawk innghatin an monu chanchin zawng zawng pawh chu a thlen in pa hnenah chuan a sawi vek a, lo en thla ru reng turin a chah diam bawk a. Hmingdailovi erawh chuan a nu leh pa hnenah thiam in chantir tak leh Kapthuama te chhung nikhua loh zia leh dem awm zia chu ha hipin a sawi thung a. Chalngenga nena an inkar thu pawh inthiam takin a insawi fihlim vek a. Mahse a pa, pa a laia pafing tak chuan chutin pasal te chhung an demin an rel vak vak ngai lo. Tuna inthen pawh in la ni lova. I khawsak danin an mit a tlun loh avangin an rawn hahchawlh tir chauh che a nih hi. Tihian tha takin awm la. I khawsak danin a zir phawt chuan an la rawn hruai leh em em ang che. I zir lo erawh chuan an rawn lam miah tawh che in ka ring lo. I la lawi luh lehna tur a ni nge ni lo pawh hriat hmain an dem chiam chiam ngai lo, tiin a fanu chu a zilh a. Hmingdailovi erawh chuan kap thuam a ngaihzawng neih thu leh chalngenga laka a la thianghlim zia chu Pathian hming chhal meuhin a sawi hlawih hlawih a. A pa chuan, A ni mai thei e. Mahse pasal pawm lai nei chunga tlangval nena a kar a kar thang bo chu a dikin a dik lo hrim hrim. In va che sual ang ka ti a ni lo. Pasal nei tan a dikin a dik lo hul hual tih hre rual asin i nih tawh. I pasal pawh chuan ngaihzawng a nei ve pawh a ni ang. Mipa te chu kan dan alawm. A tha phei chu ka ti hauh lo. Mahse nupui nei chunga sawn thlak ta pawh an tam tho. Nangni fa pawh la nei lo. Nula tlangval ang la ni tan phei chuan a awl reng asin. Mipa phei hi chu khuala kan zin hlek pawhin nupui nei kan nih kan sawi duh ngai hleinem. Kawngka kan kan atangin kan inti tlangval nghal chawk. Thenkhat chu nise tunah pawh hian mark chhiat amahin pawnchhe hnang khai paih takin an rawn paih lawng lawng tawh ang che. Zah an ngai zawk a nih hi. An inchhungah lah hmeichhe dang awm lo. I pawimawh teh reng nen. Chu chen tlangval nena an thu hmu uk si lova, khualkhaw lama i rawl bosan hnua an la rawn ma lo che hi an fak awm ngawt zawk a ni. Hetia an rawn thlan daih tir rau rau takah si che chuan kam tam lovin i rawn haw na chhan hi tu hnenah mah sawi lo la, tha te te in nung zui la, kan la rawn ngaihven reng ang che an tih danah an enthla reng che tih inhria langin sawi leh sawi hnu i nungchang thleng thlatu tur pawh an nei khiau ang tih hria la. An mit i tlun phawt chuan Min rawn hruai leh tawh rawh u tih ngai miah lovin an la rawn ngaihven em em ang che, a ti a. A pa sawi ang ngeiin Sanghleia chuan a thlen in pa satin khuaia chu an aiawh a mit leh beng lo lena lo chhi ru khiau turin a chah ru ngei reng a. Hming dai lovi khurbinpui tlangval pian hmang leh a hming nen lam a hrilh vek bawk a. Amah avangin hming dai lovi chu an khaw lamah an tir hawng tih Chalngenga chuan a hriat ve leh hming dai lovi te khaw lamah a kal nghal vang vang a. Mahse, a fimkhur em avangin khaw thenawm a awm hmun a khuar a. Hming Dailovi nena an chanchin chu a hruaitu Sanghleia chuan tu hnen hnenah emaw a sawi ngei ang tih ringin a awmna khuaah pawh inthup takin a khawsa a. A rin ang ngeiin Sanghleia chuan Chalngenga avanga chung chu thleng an nih leh lo mitmei ru rengtu tur pawh a siam na meuh mai reng a. Nikhat chu Sanghleia thlen in pa Satin Khuaia chu An khaw thenawma a vawkte hauhna ten vawkte lak a hun tawh avangin an rawn chah a. Kel dai dan leka hnai khaw inthenawm mah ni se, Satin khuaia chuan len lam pah pawh a ni ang chu tiin zan khat riak turin a kal a. A vawkte lak tur neitu chu Chalngenga thlen in a lo ni kher a. Tunge an nih inhre lo ve ve in Chalngenga nen chuan an inkawm bawrh bawrh a. A tawngkam leh hawiher atang chuan Chalngenga chu tlangval fel tak a nih a ring a. A tuka a haw dawn chuan Chalngenga chuan hming dai lovi pek tur lehkha a thawn a. Vawkte neitupa nen a haw tur kawtkaia an din dun lai chuan an mikhual chu tunge a nih a zawt a. Ani lah in Chalngenga a nih chu a hrilh ve mai a. A hriat ve leh a lam hawi a engmah sawi lovin a kal ta a. In a thlen chuan hming dai lovi lehkha pek chu khawi lam pek a hnehin a chhiar vek a. Hming dai lovi chanchin kap thuam a hrilh pahin chu lehkha chu a thawn tel hmiah a. Chu Chalngenga lehkha ah chuan Thlarauva ka fa hmangaih hming i min hawsan atang kha chuan rilru dang reng reng pu thei lovin ka lungkhamna che chuan ka nun ram a sawi chau em em a. Keimah avangin i pasala chhungten an haw tir che tih ka hriat atang phei chuan kan tana Krista tuarna a thlawn lo angin keimah avanga i tuarna chu a thlawn bik dawn lo tih ka tiam a che. Min hmangaih avanga tuartu tuarna chu ka phatsan ngai si lo. Pathianin kan tan hun a hawn ang zela kan khawsak dun dan zawng zawng kha Kohhran dan atanga min thlirna atang chuan sual rimnam leh thiang lo angin min hmu mah se, Thlarauva kan zalenna kan hmang a ni tih lah an hmu ve phak si lo. Kei Krista aia palaiin nang Thlarauva ka fa duh tak i ni ang a, kan vahvaihna khawvelah tlangrel pawh dawn zo lova ka fa i nihna avanga puan pakhat hnuaia ka mutpui che kha an la hriat phak loh avangin Lal Heroda hlava Aigupta lama kan tlan chhiat dun pawh a tul lovang tih ka sawi thei lo. He ka lehkha hi i hmuh ve leh a rang thei ang berin chhanna rawn ziak nghal la. Kan inkar a hnawk leh buai awm zawng zawng pawh kan then fai ngai lovin i pasalte lam zawkin tunah chuan an thian faiin zalenna famkim an pe ta si che a. Chuvangin tunah hian i hmel hmuh tumin ka nghak ta che a ni. Pathian ruat loh pasal. I tana phur rit ni ringawt tur i nei hi i vanduaina chu a ni ngei mai. Mahse Lalpan kan pahnih atan hun min ruatsak dan hi Isua Krista anga hmingchhiatna zawng zawng kan phurh famkim theihna tura mualphona ngai nepa inhmurem tur chauh kan ni tih ka hre chiang si a. Thlarauva ka fa i nih angin ka enkawl sei lian tawh che a. Tunah chuan puitling famkim i nih tawh avang leh thuthlunga ka milpui nupa ni tura thlarauva samsuih kan nih zia pawh kan sawi dun tawh kha. Chu avang chuan rawn lam chhuak tur che in Bethlehemah lo kalin Aigupta rama thuk ru tur che in ka lo kal vang vang a ni. Tisa lamah kap thuama nupui la ni chang chang mah la. Ka tan zawk Lalpan min pe tawh che tih pawh i hriat kha. Chuvangin tuna ka nghahna che khuaah hian awm rei thei ka ni dawn lo va. A rang thei ang bera min rawn pan thei lo a nih le. Rom sawrkar thlima rawn ru chhuak tur che in min rawn zai hmanhmawh ang che. Mihring mitmei zawng ven tlak a ni lo. Mihring tilawmin la awm ila, Krista bawi ka ni lovang tih ziak ang khan Lalpan kan tan hmun a ruat lam pan turin heta ta hi i kal chhuak ang aw. Hetah hian hmun nghet kan nei si lo va. Tisa leh thlarava ka hmangaih duh tak i nih avangin then che ka tum tawh lo ang bawkin nang pawhin min then i tum tawh loh kha. Awle, sawi tur a tam lutuk. Tisa leh thlarava pumkhat kan nih hnua khum khat kan luah hunah kan pahnih chauhin kan la sawi dun dawn nia. Mangtha aw, i tana Lalruat Chalngenga. Sanghle thlen in pa Satin Khuaia chuan Chalngenga lehkha bakah Kapthuama lehkha tur tawi tein a ziak bawk a. A bo palh hlau takin a thawn ta thuai a. Ama lehkha ah chuan Chalngenga lehkha atang hian ka sawi tum chu a chiang vek mai e. Leng dang dar anga chhai an ti che tih hla aia chiangin an ti mai ni lovin Chalngenga nen an mu dun lai kan phawk tluk a ni e tiin a ziak a. Kapthuama chuan lehkha an hmuh chu a thi nasa zak mai a. Mahse, a mumang rawn ti diktu tur zel a la ni tih chu a ngaihtuah tel tho a. A chhiar zawhah a pa beng hriatah a han chhiar leh a. Chumi hnuah pawh Sanghleia kovin an han chhiar tlang leh a. A chiang e, an ti tlang a. Sanghleia chuan an khaw kohhran upa min ber Thankimi pa hnenah chu lehkha chu a kalpui vat a. An upa chuan, Tunlai hlimna kan kalpui thiam lo hi chuan kan hlimna a ti hmelhem teh zawng a nih hi. Ringtu zinga sualna awm hian Krista hming a hrilpawi zo ta tih zawng zawng nei zovin, Hmingi chu a, ka va han ui tehlul em? Kawng danga a fel a, kan kohhran kut ke ber a nih tehlul nen chuan a ti vung vung a. Kohhran hruaitute ko kim taka kalkhawm chuan chu lehkha chu an han chhiar tlang leh a. Hming Dailovi chu an kohhran mi leh sa dik tak ni mah se, Pawng kut thlak nghal mai duh lovin fimkhur thilah hming dai lovite khaw kohhranah Chalngenga lehkha nen chuan an thawn kir leh ta rih a. Mahse chu an lehkha chuan hming dai lovite khaw kohhran a den thlen hmain Chalngenga chuan hming dai lovi a thleng lo tih a hriat hnu a, a kengtu pawh Sanghle thlen in pa satin khuai a ber kher a ni tih a hriat ve leh a rang a rangin hming dai lovi chu a lo ru chhuak niin Kapthuama te khaw kohhran lehkha in hming dai lovite khaw kohhran a thlen chhoh leh hma a. Hming dai lovite chu an lo inlak fel daih tawh avangin an kohhranin a chhanna an ziakah pawh inthu rawn ziak hi a dik e. In lehkha kan lo hmuh hmain hming dai lovi leh Chalngenga chu an inla fel ta an rawn ti a. Tichuan Kapthuama pawh chu nupui ui rehsan pathlawi a lo ni ve ta a. Bung 21 pakhatna Pathianin a ruat ngang che u a ni ange. Phunga. Zan khat chu Kapthuam a pan. Heti i lo nih tak si chuan Bawia, kan inchhung lah chu hmeichhe awm lovin heti ringawt hi chuan kan khawsa thei lo a ni a. Kei lah ka upa ve tanin eirawngbawl leh sikrek khawih zawng zawng, ui ar enkawl leh thingtuah lak chenin mawng pawh hung hman lovin ka buai reng lo thei si lo. Nang lah i sumdawnna lam ngaihtuahin a khat tawk a chak khai lah a Aizawl kal a tul cham chi bawk si nen. I kal hlana dawr lo nghak thei pawh kan awm si lo. I naute lah sumdawn an mi loh bakah thlawhhma lakah an tuiin i sum deh chhuah hmang lova hawp khawp an la hai theih si avangin thlawhhma an lak rih ka duh bawk si. Hetia Vanduaia i nupui nen in inthen fel tak law law ah chuan midang dap leh mai ila tha lo maw? Eng ei ngaih ve dan reng reng a ti a. Kapthuama chuan Nupui ka nei fuh lo em a, a dang han zawn leh pawh a chak awm lo zo tawh a. Kan chhungkaw dinhmun en erawh hi chuan hmeichhia zawng kan mamawh zet mai le a ti ve mai a. A pa chuan, Kan tum tawk han dap dawn ila, tu khaw hriat lova menin Hmingi khan kan thir deng fanu leh Rozami a thik thu kha kan mualpho pui viau a. Enge sawi tur te hi a awm reng reng em? a ti a. Kapthuama chuan, Nupui pawm lai nei ka ni bawk a, an ni lakah engtin ka awm ka hre lo. Ah, ka pa, nupui neia min duh leh ka nite chhung nen la sawi tlang ila a tha ang. A thu hrimah hming dai lovin nen kan inthenna ni leh thla a la tlem lutuk deuhin ka hria, a ti a. A pa chuan, Nih chu a ni ngawt mai. Mahse, kan chhungkaw dinhmun heti hi a nih avang chauh a hun rei rial thei kan nih loh thu ah kan hmanhmawh deuh mawle, a ti churh churh a. Kapthuama hriat lovin a pa hmeichhe awt pheng chuan Kapthuama nupui tur sawikhawm turin a tu leh fate chu a lo ko khawm chu niin a hrilh angin nilai zana inkhawm lovin an chhungkua chu Kapthuama te inah an kim thap a. Hmingdai lovi chanchin tih an sawi thar leh a. Chutah Kapthuama pa an pu Phunga chuan, Heti hi kan lo nih takah si chuan kan khawsa dan hi hmeichhe awm lo ringawt chuan kan awm thei lo a ni ber a. Kapthuama pawh a upa ve mai dawn a. Nupui chhia tha dap tlang ila ka ti a, chhungkaw kima ngaihtuah tlan tha ka tih avangin i dap tlang ang u ka ti a, a han ti a. Lalhlun chhungi chuan, Ka pa ngaihtuah buai a ngai em ni? Rozami a awm reng a. Tumah dang nei duh lovin ku thuamah a neih theih loh ro ro chuan pasal lova tarhlum thak pawhin huam a awm reng alawm a lo ti var a. Sanghleiin a lo zawm vat a. Rozami a tha ber. Nuthlawi si khuti khawpa to leh rinawm tumah an awm lovang. Mahna Pathian chawimawina hmanga kan kal tum pawh khan Thanṭhuamin Rozami chanchin min hrilh vek a, Pianmawiin min hrilh bawk a. Ani Pu Ṭhuama tehlulin a duh hun huna ani ang a neih theih nak hmanah chuan kei khaw dang hawi thei niin ka inhre lo. Nuthlawi a nih thu ah han iai ngawt dawn ila, Pu Ṭhuama pawh thlawi ve mai bawk a ni a. Nula hnah khat ai pawh a thlan awm zawk. Pu Ṭhuama lain a lungkham ban theih loh a nih lah kan hriat chian. Min la duh ve a nih hrim hrimah chuan palai tir vat ila ni mai. Nupui a neih leh thuai loh chuan falu a hlohnem lutuk ang, a ti bawrh bawrh a. Kap Ṭhuama chuan, Khati khawpa harsatna sawisen loh paltlang a neih kan tum. Innei mai tur kan nih tawh a hnu a, min bum rotu eng emaw avanga kan bahsal kar hun tawi te pawh mi nghak zo lova pasal a lo nei ta mai khan ka ngeng a chhun deuh tlat mai a. Nuthlawi a nih tawh thu ah phei chuan ka la iai chuang hauh lovin Kusanga sawi ang khan induh tur lah kan awm bik hek lo. Tin, chu lovah ka nupui thenna thla thum awrh chawval a ni a. Hetia hming dai lovi chet khaw lohna chhan hi miten a pasalin a rual nuhlui a thlah theih loh avanga hming dai lovi khawhar phengin a tum loh lova thlen phah alawm tiin thiam loh kan chang zawlh ang tih a hlauhawm a. Kan chhungkaw khawsak danah phei chuan nikhat pawh hmeichhia lo chuan a buaithlak tih ka hria. Mahse nupui then sar hmuh lai a neih ve nghal ngawt chu tlang hriata hming dai lovi thik thuchhiatna chhan nem nghet tu lek kan ni ang tih ka veng thawng deuh a ni, a ti a. Sanghle pa kap Thuamani pasal chu a tawng ve ta a. Chu zawng veng thawng suh. Pasal pawm lai nei reng chunga tlangval um san chemah an awm a. Kei chuan inthiam lohna chhe te pawh ka nei lo. Thuaman nupui nei e tum a, Rozami ah kan len tlak a rual ber a nih a liam a. A lakah kan lei hnawng hauhin ka ring lo. Zep nak emaw? Kei a kar pawhin Rozami chanchin chu ka hre ve a. Thuama hi a at chilh mai a ni lova, a at phah lo chauh a ni zawk a. Khuti khawpa nula hmeltha leh rinawmin keini a kar min duh der ve a nih hrimah chuan a rang a rangin palai intir nghal ila ni mai. Ani aia famo atan it awm zawk tu dang mah an awm chuang na hek lo. Kan tih vat loh chuan upa in duhtu za duh loh tu za an tih angin hmanang khan karah thu a tamin hla a tam hman ang. Kan karah hmelma an tla lovang a tih theih loh hi, a ti a. Sanghlei chuan, Dik tak chuan tu khawhriat lova menin hmingin Rozami a thik pawh kha thik dan a thiam love tih thu ah lo chuan thik awm tak pawh a ni reng asin, a tih lai chuan Kapthuama chu a lo nui ruh ruh a. An chanchin pawh ka hre ve nual a. Aizawla an inhmuh tuma an khawsak dun dan pawh Rozamin Thanṭhuami hnena a sawi min hrilh chhawng leh vek a. Chu bakah Pu Thuama puan than zuar nen an inkawm dan chenin ka hre vek mawle. Nupui pawm lai nei chunga chuti taka inkawm chu an nih avangin naupang zawk na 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 Pu te mah ni se fimkhur deuh tur pawhin ka zilh ve nghe nghe a. Mahse nupui thena hetia lo tlawng awl ve leh ta te pawh hi a tha phian zawk dawn te pawh a ni ange a ti a. A ni te chuan engmah an chungchang an hriat ve loh avangin an lo ngaithla ringawt a. Lalhlun chhungi chuan Kei chuan an mumang lamin ka hria asin. Mumang inang tak an mang a, pianmawiin a hrilhfiah sak vel mawle, tiin a u Thuama chu a nuih bawrh bawrh a. Kap Thuama chuan, Zep thu cheng suh sawi tlang vek hunin ka hria a. Pasal min neihsan avang khan ka pa ngaihdan ang deuh thovin kei pawh ka lunghnur rilru khawp mai a. Mahse nupui ka nei chung pawh khan ka rilru tak takin ka hersan thei chuang hauh lo mai a. A nuthlawi hnua a inleng zawng zawng pawh kha keimah avang vek a hnar a ni a. Chu chauh pawh ni lovin a lehkha min rawn thawn pakhatah phei chuan i lakah dem awmin awm tawh mah ila, min la hmangaih ve tho a nih chuan chu i rilru ringawt pawh chu pasal lovin ka ṭulpui ang a rawn ti hial a. Pasal pawm lai a neih lai ngei pawh khan ka khawchhak zin haw hlim chhawng a, Thanṭhuami ten ka thlahual nan vawk an talh ṭuma ka kal khan Ka thawm hria khawhar awm ngaihna hre lova a thih dan thu chenin min hrilh vek a. Chuti khawpa kei a kar min then thei lo chu kei pawh inlung hersan harsa ka ti khawp mai. Amaherawh chu a pa khupa biak har nge ngauh mai a ni a, kan hnawng mual pho leh mai ange maw a ti a. Chutah a pa chuan thu tam sawi lovin Pathianin a ruat ngang che u a ni ange a lo ti kawv a. Lalhlun chhungi chuan Huphurh suh u. A lo tirh sual tawh avangin Rozami pasal tur chungchangah a pa in inrawlh a tum ngam tawh lo. Sipai Jamadar in a biak pawhin an tir deuh na a. Rozamin diau hauh lovin a hnial fithla thak a. Dik tak chuan khatia u hmingin Rozami a thik em em chungchanga Kuthuaman a hnial vak duh lohna chhan pawh kha Rozami thin a tihnat duh loh vang tih ka hre chiang. Ka u te inngainat dan hi thuk deuh a nia a ti ve sawt sawt a. A ni chuan a lo nih tak chu sawi lo pawhin in va lo awm thei zawk em? Chuti anga chanchin an lo nei zui reng a nih hrim chuan palai tir vat ila ni mai lawm ni? Hmeichhe awm lo ringawt zawngin khawsa rualin nih loh hi. Tunah le dawr thil buhfai nena inhlawng in phal hlo a, buhden hau tak vak lovin in khawsa thei hram hram zawk a. Buhden hlek tawh a, a thlei tura mi in pawt buai te hi chu thudang pawh a ni a. Kawng dangah hmeichhe mamawhna a tam si a, tui fur tlak hma ngei hian neih vat tum ila that ber mai chu a lo ti ve a. Sanghlea chuan, Tun tum chu ka palai ve tawh ang. Ka pa zawng a upat deuh tawh bakah palai ka zir ve duh. Thanṭhuami pa kan ring thla leh ang a. Kan palai ve mahna anga ka sawi rem vek mai ang tiin palai a lo hauh fiam a. Kapṭhuama chuan, Rozami nen hian rin loh duap ngang hi kan ni tawh a. Palai kan tir dawn a nih pawhin kei chu ka hmanhmawh lo. Hming dai lovin nen kan inthenna a la rei loh thu hla pawh ni lovin ka rilru in kumin favang lam daih hi a tin tlat mai. Chumi hma chuan kei pawhin muang marin Rozami chu ka zukawm leh rih phawt ang a. Tun su su a inneih kan tum mai chuan keimahni lam ni lovin Rozami te lam pawh venpui tulin ka hria. I hmanhmawh khuruai lo teh ang u. Chumi chhung na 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 chu hmeichhia lo pawhin kan khawsa nawk nawk thei tho ang a tih avangin favang lam tin zawn chu an tum rilru ta a.